Patling pakhat kumbu pato ang reng tak aming Elmer Foot chu anna atanga anban na lekha king chuan anin lampan chuan akal meka amel en reng puin aril ru chu aha aniti ariat noi mai ahu phurber chu anu pui nena anna atanga anban thu sil chuni in ahlau berpo anu pui chuan lung oilovin athin rim khumanga athen mayang ti chu ani patling ani a mani ina po lu ngam lo ngut chu ni thein ashelava ekting ngai katiang o tia in ngai tu chung chuan hu phuru taksi in an ina chuan apen lutta anu pui wilma chuan apasal lo ho chu lo lom fatin lungchim takin alo ku a darkar chan ven nuwa tlai chai apei tur thu te chu alo shing hal mol chumi ma chuan in bol emo intifa emo adu empty te chu alo zo jung boka Elmer ero chuan chumi ma chuan thil pakhat engemo pek tur chekanai ani tin aip te atang chuan zungbun moi tak chu aron phora anu pui wilma chu apengal wilma in zungbun a mu chuan alom hle mase en mai po chuan aman chu atlom ho lawang ti a riat awang chuan apasal nena chuan amana to om hle si heting de chu kan lei zovem ni alo tia Elmer chuan kamangai itan chuan kanai zong po sen ka huama thei pheisa chuan khovel pum hi pek chekadu asin ti in alo chang Wilma chuan khovela mi van nei ber kan nge yang ni ho satak ni le in lian tak nei ichak thu isoi thin kha kala reng tuna chuan khang itu to sam ang ngei kha kan nei to si a ti in alo chang let vele a apasal hun ton mek chu engma a re hau si lo anu pui engma la shave hau lo to sei chuan Elmer chu atlungai zol hle tuna la a in le thil nei zong po chu chan mai thei din mana ading mek ani si ni e adikalom hanti ba deuh nak pa chuan aril ru chu abuai hle a chu thil thleng mek chu anu pui chu hril mai chu tha in areta Wilma tin akau sapa anu pui po chuan lo chang fatin mase anu pui chuan azong bun mek chu moi ti takin alo thlek wal mek ani ti amu chuan anu pui ti hril haile ti shom adu lo wangin engma asai du le talawa zan alo ni chuan Elmer chuan thil dang reng angai tu theilo an chuan kuma bak zel tur chu ngai tu in aril ru aha tula engkim chan ta se anu pi po chuan a then ngal du mai don chuan a ria angai ngam lo ani chu har sat na chu engtianga han sut kian tur nge ti la chu a heder mai bok si lo alowin ngai tu na sedeu ani ma ana anu pi chuan ring dewa aron ko ta ka chuan a har asoka niver pa in anu pi chuan perisa kanchol man tur vel te chu iloti fel to chu tiro alo ti a Elmer chuan ba deu nak bok chuan o kha chu ngai to du su alo ti ve maya Wilmer chuan ahun man du dan le ro man na alo sim to dan zong te chu soingal parin a phur to le ti chu a ret thaya chuti lai ero chuan a pasal chu ril ru ha in alo in dom kun thum si Elmer chuan anu pui chu ayana engma asai chu ngam si lo awa chuan aril ru chu aha tak zat mai engtin nge kati ta kang ti in ai ngai tu a atopa chuan pe hel taka engkim hril mai chu try in a hrileta Elmer chuan anu pui chu ozoi tham chal chuan an kawa du tak engma nei lo ta ila min lamhangai thawangem atitlang ta tot mai le anu pui la chuan a pasal po en lem lo chuan teu lo mai ka chen ngal wang chemole ti anui ar pa chuan athil ti lai chu ati chun zom hi a mase apasal mel mu chuan ka fiam thoni kha ka mangai cheya engdange ka mo chuanang enge lungai na tur omle atile ngal thuaya apasal tong kam te thut chuan Wilma ngai chu ati thatchi alo enga tingeya thil dik lo o mem ni kalaka zepin em ni ti in azot len ngal tawat vata Elmer po chu in siam thangal vatin nilove engma anilo vein lampang ka hatok ka chaw de ni in ka ria ti in chuan lam asim santa daya Wilma po chuan rim takle ha taka na thok to lo tur chuan lo ti le in eng po ti la eng tin pon omla ila ka hian vuina tur ka nei lovania ti sapin mutuile ati zo chuan apasal chu amut santa maya Elmer ero angai atha thei chung lo adin hun dik tak chu anu pui riat tir alangam lova lau thon chuan ala khatlat anha changa ban aniti anupuin a riat ma chuan nadang hule avat chu atana thaber ni chuan a ria
zan khat lek po chu angak thei to lo engkim mai chu atan chuan aman mo thlak to ani anupui amu hilta nia a hriat nu chuan an khum chu arukin a tho san te them mai le a laptop chu la chuakin ama chuan a thut ran mai na ruak sang online manga antar chu te chu enkul zelin adil thei om chi reng chu an niam asangin adil kul ta chara ati tur ati zota mo tia laptop an khup chi chuan ama tak chuan anupui ulma chu loading in alo en reng mai le aru ka thilti ani boka elmar chu apuchi ngang mai wilma chuan tunang zant lai to ate engei ti tin alo zot ngal vara elmar po chuan chunlama ka na zo man lo kha ka ti zo lo ko male ti in do chu alo shil veng hal zat ani chuan mengrei lutuk lo la o tia nui sain wilma chu ain hera khumlam pan chuan akal le ta tuna chuan elmar chuan anupui chu alabum theiri a mase engtiari nge apum theyang le anupui hi engwanga engma shit ngam mi lo nge ani anupui hi adik lovin arin omlo ti a hriat ru wange ama shim hi aril ru adik lo zok ni ang achan le wang dik tak chu kan he chuak thuai tura ngai la clear zel hotang zingkhua alo wara wilma lo har chuan apasal sut moi takha haloin duang zar mai amo chuan makativio mai iwama ve engatinge tin azot mal fata elmar chuan tukin chu nidang aya ka kalma angai de uhlekani tielo chang ve main anupuin arin lelo nan chuan elmar po ain thu ve na sakhop mai melim tak put chu atum li sham shama wilma chuan animo venchu kan vein mulo reidon ve tia lo fiam zawin anui sanga ani chuan hlimdawin hun vamang ro ti chun zamin apasal chu athla liam ta a ani na taka chuan apasal nun zia in thlak dangalam thu chu wilma hian ashelo ani lova angai po athabik lo eng chiange thleng ti chu shelo ma se apasal chuan engma athil lo awang chuan hrethiam angalana apasal rilru ti shom chu adu bik lo ani chumini chuan elmar chuan engei ati nilengin mun sang chuan interview amachon alone theitop chu achuak ngei mai mase van doi thlak takin abeise ang chu amu theilo tu mareng chuan an company a chuan na an lo pe thei tat lo shil haile rilro beidong tak chuan a oma tuna chuan interview le atur company pakhat chi anei ta chu abeise om chun chu ani to chu company chuan an lo chordu lo lai ani chuan engtin nge ni tang le anupi chu dot mangin alabum theingem engtiare nge dot mong chuan anun angai don le adin mun chu akhir takhop mai chumini atana anung berne tur chuan interview chu episode le ta chuta nula chuan elmar food tin an thohaka ama putar be seina nena lo thli reng tu chu enin apoi ka tel mai kan company chuan na chu kan pe theilo che ani atile tatlat elmara be seina nei chun po chu atop le ta reru hale mong ang tak chuan athuzoi ta naka mak ati ani na thiam lo la misual po ani silo tu company ma in answer du lo tok mai chu are thiam lo tak zet engamo tak diklo chu omni chuan ngain ama thu company ai o ama interview tu chu answer du lo na chan chu azot ta tok mai nula chuan a enwang wanga iril ru tin lo la kadua ina chu ithiam hete interview tang po in country mithala rin om tak in ipo karing mase kan duain ikum atam to devani kan company chuan tlema lano pangzo re tak thok thei tur kan zonga ti in aril fiata a elmar chu aril ru ana hlemai kadam phut chuan katibei dong hau lawang chu pathin zara ka risel tra a re tak kala thok theiang ti in alo ngen le a mase nola chuan min tha thiam ro khai kan company kalphung ani a tin ke chu na thok mai kania ti thei eng ba ka nei lo ti in thu top chu asoita chuta beidong takin elmar chuan company chu achu asan le ta na na a riru ha taka ai nei tu ara ora ulai chuan a phone chu alo ri ral elmaran a phone chu an en chuan anupui wilma alone wilma chuan bazara ko meka ka karthi ka mang thei mi alowa ain decline zel ti in aron shil elmar chuan
pakhat zawk kha han ti le chin te ti chuan alo changin mase a man theilo ve ve thu Wilma chuan aron hril le a enge omzia enge tinge thil dik lo thleng omem ni le ti in aron zot zuya Elmer chu a boi le ta do ta sei le mai lo chuan tinga ina om lovani nadang ala hu bok silo kalau ngai tu mi alawa ne chin deuh mai khan thil man tam tham deuh hlek kalaya chuwa chu credit card company lamin card anon ti tobri lok aniang ti in do ta sei le taringot Wilma chuan animo eng thil nge niang le lo ti in amu chak mel to veo mai Elmer chuan ilom zong tak ani karinga ihlimpui ngei po ka bei sei tlaya kalu hon don nia ti in phone chu adata Elmer chu arel ru aha khermai anupui hna thilman to tak le angin ain sei to a tlaya chuan a hon ngei chu angai bok engtin nge ati tak ngle thudik a seingam lo wangin dotin bulun atana tuna chuan ado seya chuan talok to in shom takle riruha takin ahun amang me kani tlai aloni chuan Wilma chuan erong bona balte chu ti fai mol molin apasal Elmer thiron khai ho amu chuan abe sei ai fe a man to ani ti chu alang reng mai Louis Vuitton brand product sang ani tlat Wilma mi po chuan mak ati ani hetiang brand chale man to lutuk kan lei phaim ni ti in alo zot thuai Elmer chuan kamangai chea kati phak lo le theilo thling po in ti sak che kadu chen ti pa chuan andupui chu akwa Wilma po chuan lo ko let ve in Wilma rel ro chu anum lo rode uriu to thong zana chuan an mole ta zanlaya Wilma than har chuan abula chuan apasal chu alo mu ve hop lo ti chu aron mungala ngai that lo na la ril nom lo na alo nei sa to awang chuan akhum chu zoite chuan tho sanin apasal chuan enge ti chi ti hriat tum chuan thut khom na pin dan lam chu zoite thom dim tak chuan apan ta them mai le Elmer chu laptop ma to kan bo chuan alo mu hil pa mai ti Wilma in amu chuan apan vata apasal ma laptop in on sareng screen chu han en ngalin aphu chiang kher mai le dollar minus samni pathum point pako pani chu tundin mona an bank account da paisa an nei dan ani cheng zat ma an nei to lo ba ka bank dollar samni pathum point pako pani an lo ba to tina ani makti le angai na shalo zet sek tlak chung chuan Wilma chuan a en tareng chuti lai chuan Elmer po chu aron har zoka abula anupui lo ding ve reng amu chuan achi ai ngal anupui la chuan hethili enge omzia te in avin ngal tura Elmer chuan kasiam thathayang ati lom po chuan Wilma chuan engthil nge thleng katialong ti in athin rim tul mai se Elmer chuan kana tangin min ban ani ati tange nge a chu thuan thchi chu Wilma chu athin rim tak zet mai le engtin moi ti engtin nge kan hena engma soilova iom thei ti in thin rim tak chuan azot let ta phir mai odam diele in thlashun mel tak chuan Elmer chuan tilung ngai che kadu lovani kloti dam thloma Wilma vek chuan tilung ngai a tuna hin kalung ngai jok dong lovem ne hetiang din hona ding chu hian kan sum khol zong som teu tho kamamu mi alo le nan iron mang ani a chu alung ngai thak jok lo mo ati le lai chuan Elmer chuan nadang ka sung me ka mu thui don alom ati mek chu Wilma chuan lo pot chatin atoke ka theilo hetiang chu tokro se ti makin thinrim takin akal tau san tamak mai le khaile tuna chu Wilma chuan apasal thuruk chu areta a enge thleng zel don apasalin engma asoingam lo na chan alau thon ang tak chu athleng dik don ta ani thengem le atuk zinga chuan Elmer chu amut na atang chuan lo harin anupui noi renga in achu asan lai chu amu a engema tak Wilma chuan aking chuak ti amubok mase kokir turin chakna anei lova atumpo atum buailo ariru ha na chuan ati chau zo ani relo te lo ching le zokin an har le chuan anupui Wilma abula lo thurang chu amuta Wilma po chu nidang anglo amela chuan ni mel reng mu tur aom lo bok Elmer chuan Wilma apoi ke te hle mai ka chunga ithim rim hle ang tiro ti in thlasung tak chuan azota
Wilma po chuan thinrime ti zongin alo chang Elmaran na ome ka rithiame alo ti le chuan Wilma chuan ozai dam zokin enga tinge kan hena soilova isep tlat mai ti chuan alo zot leta I thinrimanga min huang ti ka lavani tia Elmar chuan lo chang le in Wilma ero chuan huamo enga tinge ka huarang che alo ti le Elmar vek chuan ilaka ka thutiam ka len thei si lo lom ama chuan chon mangin ka chin pui thin che a idu zong po ka leisak thin che a masituna chun heti hi kanita si pasal kanina angin kanupui laka kamo phurna ka len thei ta si lo ani pasal tla kanita lo ni in ka sia alo ti le a helaya Wilma thu soi hi amoin min hne khop mai Elmar ka pasal ini a kemin en kola in chung en kola heng song song hi nangma mo phorna tur chop ani leinem team kan nia pum khat kan ni kan thok don tur ani alom eng har sat na po to kila in en kol ton tur le thei top chu don tur kan ni sin kalaka thup inaya har sat na eng ma min shil tu lo awang khan min ring tok lo ni in kangaya chu chu na ni min ti thin rim tu chu in nai chana wangin ilaka ka thin rim hau lo wasin Wilma chuan atita a Elmar chuan ati khop mai ka thiam lo ani engkim ka chin fel le wat thei mai ka bei seya ichiat ve chuan iril ru aha ka hlawa iril ru ha ka phal lo lom alo ti le chuan Wilma chuan har sat na ito in nangma chawin chin fel tum to su I har sat na chu ka har sat na ani a ka thei ang angin ka pui ve don che alom ti in zingkara achu na chante chu rilen Elmaran thilman to tak tak alo le sak te kha alo watleng let le vek alo ni thilman to le man tam tak tak min lei sakha kalom lo ani lova kangai poimo ber ero chu ani lo khang zung zung awang khan nang hi mangai che kanilova nangma top hi ka mangai che ni ka pasalini a ire theile kare theyanga I hausak le ka hausa anga chu chu ani lore thei po ni ila chuwa chu ka kalsan hau lawang che ati le chuan Elmar chu alunga che hial mai le Wilma chu dingin apasal kut chu avon saka chutlenga tang chuan kai thovin kanin nei khan pathian hena thutiam kan nei ani kha ila shia em tia zotin an pani chuan anin ena pathian hena an thutiam chu an cham do ne ta ani hun thale hun thalawa po hausak le re thei poin risele bor som lai poin thina chu ulo chuan min then su se ti in Wilma chuan apasal chu enin khadu tiam kha nangma chau ni lovin keima ngei poin ka cham ve sin ati chuan Elmar chu amit tui afarta ka mangai che Wilma ati sapa kha kha katan chuan atok chi ani mangai da bak eng ma ka mo olo ke poin ka mangai che alom Elmar tun ma pu a hun har sa kan paltlang to thinang chi khan tuna po kan panin kan chang do nanga kan paltlang le thei nge yang tin anin ko thlopa an mit tui chu asur ta zung zung mai Elmar foot le Wilma tanu pa tang hian eng motal zir chu tur omin in cm khati sung kha tu chuma kan ti chu le thei chu ni sela thlia tu te zaninun lim taka mang turin du sakna ka hlan chewa nupui pasal kan nei me kan I chuan zanin hian in nupui pasal telaka in lati ngai mi alo thil tha pakat tal hanti sak chingula ka du hle mai he video min lo en sak le awangin in chunga thinlung takin lom thu ka soya